ole tuna chuanin private message ka don na sat i hey message code message ti me ang heti ang chi application atanga kan code kan vadon na tur en tir nan kan login code kan ti ang chi te two step verification code kan ti ang chi te Facebook ang atanga khatiang code don nga ang chi te en tinan WhatsApp te pawni thawa WhatsApp kan luta chuanin message kan don angai i code khami kan login code tur ang chi te kha message don kha angai thina ni khatiang kha kan han stay na chuanin kan send to hnu apo amaro chu message a kha hemi phone in a ken heta hian ro ta hian heta hian in i kan dong thin lawani message a kha kan dong thin lawa chuan kha achan chu khami kan don thei lawa kha chuan kan va sen a pon ri sen eng maila kan dong thei to chuang lawa chuwang chuanin kha permission kan pek angai thina tam takin boina kan neya WhatsApp chungchang aponi thowa khami boina khatuna hina soft dang kan lo soidona achan chu permission kan pek athena chon permission pek ngai kherlova tia ko ta dong hal khan omta amaro chu athen chu permission pek lo ngai i permission lo in pek lo ang chi te khani thina ni chuwang chuan ngun takin ka thu soi hin lo ngai thla anga chuan ka tiang hen lo tinga chuan permission khatiang message code don ngai message don thei lo kan tiang chi kha om lo dona amaru chu hetianga kan ti chung po a message kan la dong thei lo ni kha chuan phone te po kha ani be theya thil ni thei kha tam to lu tu kan ni kha chu connection a phone mil model den flash ngai ang chi te le khatiang connection a khatiang en le han khoi ve rep ngai ang chi te kha ni thin to a khatiang tak khan in pui kha a boi thlak to thina kan soi fo thin khatiang kha chuan min lo the thiam don ne kan ti thin kha ni a tin ba ka video hetiang kan siam ho chu en hi lo lo du khop maya hei a le lin kan tiang chi te hi achan chu boina to kan to chau lo hi chuan kan en lem lo wa chuan mi kan i boina kan to kan i chuan chu lo be mai te ang chi ti te kan number po hi tu te mo tang ni tin hi ka dong hi ni de urmot maya kan in chang ve reng tho chan chu maro chu boi chang te kan ne ya video po duan kan siam thei lo wa ka ole kan topic kan lu tanga khatiang message don thailo ko tang chi i dong thailo ang chi kha alo omani chuan hei setting sa hian in lu tanga kan setting sa hi ain ang lo thina mi then khata chu chuwang chuan in tia ti tlaka asira heta settings om mai te kha phone a kha chuan oma maro chu kan phone main an lo wangin heta time kan soi me ngai ta hian in lu tanga settings sa hian in lu tanga chuan chumi zo a application a hian in lu tang athena chon application manager te in ti o helaing lo hi chuan all apps a hian in lu tanga ta hian in message in zong ang in message a code in don na message ti akha in zong anga ome message hei heta hian message a hian in lu tanga chuan hei permission ti hi om aron om ngal me ni hei ron om ngalanga chuan heta hian permission a hian in lu tanga hei tuna chuan in engma permission kha design kha ka nei lo ani chuan chu permission ka pe veka ti hian in pek lo chuan in ti hian a lo omang a hnuai khan hei khu in muem contact a permission a lo in pelova chuan ti khan hei al tikha tiang alo man ti khan allo kha in pe vekanga awa in hei SMS ti te po hi alowin hei permission kan pek lo chuan ti khan khu a hnuai a khuan ti khon ron omang khati ni kha chuan code kha in dong thei lova chuan hei allo tur nia permission kha in penga chuan chuta hei ala top me lowa mithen khatin hei ta hian atok tura kan ngai rungota ala top lova ti khan permission in penga message sa khan chuan code in la in dong thei lo ni chuan ti khan code kha in dong to anga amaro chu in application mana zir khan danglam thei ta ni chu helai taka hi kan fiat fiangai thil chu ni ta entina in WhatsApp ang chi te kan lo mangta WhatsApp ani kha chuanin WhatsApp a entina ting kan va thon ta WhatsApp a kan va in thon ta chuanin WhatsApp atangin code enge
don ngai ti me yang ani i application manager khan antenna nin chihan than movie sate po ilo mang theya hai Jio TV tang te pon ti khanin ilo wati ta khata ko don ngai ang chi kha om the hei LPS play kan ti tang te po hin i valu ta ko don ngai ani a khati idong thelo ni khachuan khami application a po khan permission kha lo in nai ve thina ni pek i permission kha lo in pelo ve thina chu bang chuan in khami message a kha in en photanga permission in pek zo to nuwa in application man antenna tuna i WhatsApp kalau mangta a WhatsApp tang hian lu atuma sign ka tumta code sen angai ta ka sen ta kalau dong chuang lo ta ni chu wang chuan in i tunami na chinami settings message ka chu in default nge yang kha permission in pek le pek lo kha in en nge nga ya chuan chu mi zo a chuan in settings a khan na china ka ti dan nen kha dang lam chuang lo wa in lut le anga chuan in settings a in lut anga application a thau kha na china chuan application manager ten tia application in eng lo anga chuan in all apps in lut anga chuan i chu WhatsApp ani chu ka soibik ni WhatsApp atangin i sign in ka tumta amaro chu code kan vasen khana ka dong thei ta chuang lo ta ta khanin ati dan om ta i WhatsApp khata hirin zong le anga hey WhatsApp a business si ke chu ka manga panga hi chu ka mang lo lukani me maro chu ka number hi a chet ka hlawa wang khan ti meng engamo altara ka man de unula bang khan hei pakhate hi ka mang vele thowa mar ta chung ka lut ngai lem lo wa business ka man tamber ani a khu atam lem lo khu 20 zani MB cheu ni kha hei 87 GB ni line hei ka mang ngai lem lo hei chu business khan in lu tanga chun hei ta hin permission thau khan china ka soi kha hei hi khu pek lo kha lo om thin khu call po ke po khu not allo call lok ti te po khu ti khan in pe ang in pe anga allo in tianga chuan chumi zo khu nearby device te po hi on vek po kha poi lem chung lo kha chuin du dan ni ta se chuan ti khan in hey message ang chi te kha hey phone ti re heng ho zong hi contact ti te heng ho asan chu in va thon chuan tur ani ve thawa wang khan in i WhatsApp khanin alo i permission alo pelo ve thei chu wang chuan ti khanin han ti to nuwa khan du le ke chi storage ke chi en data ti te poi clear kha atha in ti photanga message an khan china mi ang nen khan du le chuan ti khanin in ti to nuwa khanin message in han thon le anga chuan code kha helai message a hian ta hian in dong thei to anga chuan in logging thei to meng ti kha e kanon soi du chan chu zo na kha tam ema e ama video hang ka siam chun zom si lo ta kha chuan chuwang chuan a hranin ka ron siama i tunami ka tiang khanin ron tianga i khata ala pelo fo ti meyang i message in la dong lo fo ani khat ero kha chuanin na china ka soi to ang khan a phone hi en ve te ngai to thina ni kha chu ena antenna mo check ve fe hi ngai to thina chuwang chuan kha tiang ang a message in la dong thei lo fo ani kha chuanin i phone khoi thiam deuh ti meyang hei khotina hian om to a phone lama i apa than thlak thin ti tele computer lampang te po hi ani veka khati ang chi kha in lo pananga an ni khanin ti dan kha an khiat me ka ringa flash te po hina thavele me thina tin ba ka storage i tamlut tu ka wangin email te phechu email don thelo ang chi te kha om ve thina khatiang khanin lo tianga chuanin kan soi me trap i ngoro google ina permission a pek lo te po kha om ve the ni chu wang chuanin heng zong kha in lo pe ve kang permission a kha google a po khan na china ka tiang thau khan application a khan in lu tanga apps a khan chon hei all apps settings sa changin ni chu chuanin i gmail google ngolo kor ota hianin google kha in zong anga heta hianin permission lo pek lo te po hi om ve ani google lampang kai noi thil a ani chu bi kina ka soi ni asan chu google account atanga thil ti hi atam ve to sia chuwang chuan khatiang chi te po kha ka soyom zia kha in man tura ka nga ya in application man antinan hei i Mahindra Finance ti LPS ti te hei i chanran akha khata tanga in lu du na code in vathon na tura kha in mu thei lo ani kha chuanin khami in apps man atang le message kha permission kha in pek kha anga ni ti kha hei Google Play Store kan tiang chi hei
Google ina related thrim ang chi ho kha chu i lo en thrim la Gmail ang chi ate po khan tian permission a hi i lo pe ka hi tiang he ho te po he no te lo ti te ka lo eng lo nu la ma ro chu heng te po hi pe ka tha a ve thrim na san chu Google man na tur tam to wangin e Google na Google account email atanga sign in hi engkim a hi ani de to awangin heng te poi lo pek lok hrim khati khan he engma permission i pek lo ang chi om lo ang khan ti khanin i lo ti te po tha a chu tiang bokin i Google Play service te po Google related hrim ang chi kha chu lo pe vek hrim po do a poi lo a cha san chu kha khana ti boi ve the ani i kan chiang thin si lo hanin zo hianin kan the thiam thin box si lo wa chu wang chuanin ti khanin lo ti phot ta ula chon chu mi nuwa message in dong thelo ni chon achina ka soi ang khanin a phone khoi thiam dewa te point ron kalanga ni khanin a solution a kha a an khemei thina flash te pona travel mai thian ti kha kan soi du ani ei request tam ema wangin kha to kha video ma cha chu ka ron siam man lowa tuna ka ron siam le lok ani chuan he channel hi tan khamin lo lak pui le ula subscribe te le a watch a khan watch a wa tiang vela te po khanin e mamin lo lak pui ula e video en tam lama te le share te comment te like te po kha apui mi alowa amaro chu video hi nakina mic tha kan ei deuh huna e le lin sa tam tak kan ya heng ho chu nakina mumal takin editing vel po le a output clear dewa ti a ron upload kha ka tum do na kha en hi hlo thina he tiang hi chu kan boi che lowa boina kan to lo hi chuan en hi hlo lu a hlo lo du viu mai a chu wang chuan a zo hi chu ka in zo na sa maro chu he tiang video hi chu kan boina kan to che lo hi chuan en hi a hlo lo ema wang hianin a video wa kha e ti len ve zel kan du a e asum lampang ate po kha YouTube atanga lak lu tam kan du ve si kha chuanin e kha tiang nge nom deuh ang chi te reality tho si ti me ang atak tak anga thil thleng history ang chi te po kha zialan te la ka thu zia te po hi nakina thadeu deuh te po oma khan te po ka ron ti chhodon ye di kha kan soi du lok ani kalome